ka channel lo thlir tu te chibai le vek ule tunchum kan video a chuan Chhangthawp atanga Rasmalai Siam dan kalau ti lang do na a ol sam lut tu ka ma se atui zia mai chumo han Siam bula han e be chin na in jong chang nge yang karing tunlai chu theihai hmin tamhun lai te ni wangin theihai hmin nen hianin karon ti pol do na mango bread rasmalai tipo kan ti mai nyang chu theihai hmin pum ni ka ne ya he ta hian theihai hmin hi akor te kan khe phutanga chuan he akor ka lo khe ta a chuan ta hianin atopa a cheina tur kha theihai min akiu ter te kha ka du awangin ti hian ka zaya hemi thleng kum te bol pakhata hianin ka da sang kala sang ri atlem te hi atopa a chei moi nan kan mang don ani chuanin hemi a chei moi na tur kan da bak zong hi tian kan chananga grinder a kan hair koi hlar don ania chuan kalau hair koi tatara ta hianin BAWNGHNUTE hei coffee no mo no lian ang reng deuh mai pakhat no khathi ka da i siam tur kha rasmalai siam tur kha tam chuan BAWNGHNUTE khai ti tam ve mai nga chini thir fian chini dip hi thir fian te ni ka tela adip lowi tel chuan BAWNGHNUTE khan i chor langa yanga chuanin BAWNGHNUTE powder everyday powder ang kha thir fian te ni ka tel poka kha khan atitui em don ani hianin BAWNGHNUTE a hian uluk dewin atlang te ahlom ti omlo thei tur ang ber khanin kan chok ko yanga kan chok ral don ani chuanin atut le a chuanin kan theihai hair koi kha ta hian BAWNGHNUTE a hianin kan telanga theihai te kha kan han hair koi hlar ta a chuanin theihai te lo po hianin ati theia BAWNGHNUTE a khanin kan ti ko yanga chini le BAWNGHNUTE powder kha kan chok ko yanga ti chuan kan ti to mai yanga theihai te lo po khanin asiam thei thawan ya ta hian theihai ka hair koi kha thir fian nga ka tila chuanin BAWNGHNUTE ne khan ti hian luk dewin kan chok koi le anga he ti hian alo taka lo koi thatu em a chuan ta hianin thleng kum pakhat ka la le a ta hianin theihai kan hair koi kha thir fian nga vel bok kha ka tel le a azat tur khachu kan siam tam dana zirin ka ti to khamo kha khachu kan siam remzel menga chuanin BAWNGHNUTE powder kha thir fian ni ka tel le a chuanin chini powder hi thir fian chan ve vel lek kha ka tel le boka athum kan du chuanin khang ai tampo kha kan la tel thia chini hi ka du thum vak lawa ti hianin kan so polanga ti hianin chuanin ta hian Chhangthawp slice Chhangthawp zai kha kan la anga chuan hei ti hian no mangin nawa mo bol emo mang khan ti hianin kan nawa kan nor bialanga rasmalai chu abial khamo kan shat kha chuanin hei kan no hi atlang hi siam lo lutuka atibung zo lawa steel no ang ti kha kan nei chuan ka tiang kha chuanin a thelu tuka chuan hei a theilo kanem bung theilo wangin sakor bak che mangin hei ti hianin ka chep bial taringot meya no size khan mo no tlang size khan ka tiang khan abial turin ti khan kan chepanga adang po kan ti vek anga hei atlang kan sai na ti hi pailo turania
breadcrumbs sa te siam theia chuanin nakina hei atlang hi kada changa hei hi ice cream siam nan karon mang le don ania o chhangthawp ice cream matel ti kha tuilu tuka kha siam dan kalaron ti le don ania dama pathian in remati chuan hei ti hian kan rasmalai tur chu kalo englo to pakhata hianin chhangthawp zaini zel ka kamang don chuan hei theihai kan chokoi pakhat jok kha BAWNGHNUTE tel lo jok khamo kha chunga ti hianin kada a hian ati tui le zwal don ani tui veng takani chuan hei ti hian a chunga hianin theihai koi kha kada zela siam hi ol sam siam ho tui bok sia chuan hei ti hian kalo ti tavika chuan achunga BAWNGHNUTE le theihai ti kan chokoi kha kan til to mai dona kan leyanga ti hianin atin tur hi thenga hian ka ti mai hei du aina dar deuh hleka abuang ti ala om khop maya akum deuh hlek ang chi te nei kha chuanin arem chang ngo tanga chuan ti hian kan leyanga kan chhangthawp khan kan BAWNGHNUTE ti kha alo hi panga ti khan darkar khat vel kha fridge da theila acha alo vot rai boka khulum lai pe chuan chhangthawp khanin BAWNGHNUTE chokoi vel khi alo hi pa chunga khan alo luta khan ati tui ema ti hianin atira theihai kan zai kan da shan kha khami mang kan ti hianin atilang moi ema ati tui boka ti khanin kan chhangthawp rasmalai chu alo ei thei ta der me ni thei chuan darkar khat vel fridge da ila alo vot rai anga chhangthawp khan BAWNGHNUTE kha alo hip chabok anga ti chuan tui takin rasmalai kan ei thei to ani asiam hau tak buk si lau tui em buk si khati zong kha ania tun chumatan chuan tumatalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam ve le chin cheu don nya